Awle hei, thiltute chu vei leh vek ule, rin loh deuhin video a zo dun chhan letna kan unau nu hian a rawn nei a, ka video min rawn hlut sak hle tih a hriat a, ka lawm tak zet a ni, thlir ho ang. Tuna a video rawn react tu hi Burma lampang a ni ngei ang a, chuan keimah pawh Burma mi tho ka nia, mahse Mizoramah hianin kum 25 vel kan lo awm tawh a. Chuanin. Oh shit, rei ve tawh hle mai a, nihna ten nei hial tawh a, kei chu 15 kum, 60 kum vel atang a ni khan Mizoram ah ka awm tawh. Mizoram pawh hi Mizo tho an ni a, chuanin Burma Mizo awm te pawh Mizo tho an nia, kan hnam culture a inang vek a. A dik kha ngei kha a ni, a puiin ka duh, a puiin ka duh, Myanmar a piang, Myanmar a Mizo hnahthlak te pawh hi Mizo tho an ni a, Mizoram mi a awm chauh Mizoram an ni lo. US a awm, Malaysia ram hrang hrangah kan tam lutuk, chu chu kan hriat a ngai. Khatianga insawi kha a tul kherna ka hre lo a, umm chuanin ahh. Nia khatianga insawi hei hi Tuesday night pawh khanin hei khatianga ar chawngkawm zuar tura khawpa miss a rawn sawi a kha a tul in ti kher em tih a kha zawhna a rawn awm leh thei ta a ni. Burma ah tunah hian a ral muang lo a, buaina tam tak a chhuak mek a, chuanin kan tlanna ber chu Mizoram a ni. Hei hemi chungchangah hianin hei hi ram thil nena min rawn hmeh bel hram a tum zel a, ka duh lo, ka riak chak viau nain tam deuhin ka sawi lo ang, hemi chungchangah hianin min rawn hmeh bel tum a kei chu ka paih lo, mahse sawi tam sawi tur a sawi loh theih loh chuan kan sawi tho ang. Mizoramah mi tam tak kan awm bawk a, kawl ho te pawh an rawn tlan a, chuanin Burma lam paih te ah enge Tawng tawng chi hrang hrang ho kha kan awm khawm a ni. Chuanin Mizo khatianga i kah kher kha a tul lo a, Mizo vek kan nia tunah harsatna i tawk a, buaina lian tak. Mizo i kah kher a ngai lo a rawn ti ta. Hemi hi hemi thu hla hi lo kap ah min lo ngai kei chuan ka kap miah lo a nia. Amaherawh chu hemi video awm lo ta sela Mizoramah eng eng buaina nge insawiselna eng khawpin nge tam kan hre vek a, a chutiang ka kah ngai kher lo. A nih nen ang pawh Burma Burma mi tho i nia, engvang nge Burma mi sawi chhiat i kah ve leh thawi si? Hei Burma mi i tia, Burma Burma mi min tih pah hi min kap leh tho bawk si a, i ka inang reng a ni chu chu. Tho tawk la, khawiah nge i tlan ang Mizoramah bawk i rawn tlan dawn tho tho chuvang. A dik, Mizoramah ka tlan a, Mizoramah hi ka awmna tur ka ram a nia, Amaherawh chu a cheng te hian min duh lo nia erawh chuan thu hran. Amaherawh chu Mizoram chauh hi tlanna tur a awm anga i rawn sawi a kha chu a fuh chiah lo aw. A tam zawk ah hi Thailand an awm a, a tam zawk ah pawh Malaysia an awm. Mizoram a awm hi chutiang lua a kan tam lutuk, a lawmawm lutuk. Amaherawh chu Mizoram chauh hi a ni lo. Chuanin Mizorama Mizo awmte i tih hmingchhiat leh i tih eng nge i tih thinrim kher kha ngai lo va. Chuvang Ka chuanin. tih hmingchhiat, ka tih hmingchhiat na a awm a mi? Uang chuang deuha ka sawi chhiatna ka tih hmingchhiatna a awm a mi? Hemi chungchangah hian kei chuan rilru ka pu lo a, a pawi ka ti hi nia rawn sawi a hi. Hemi sawi lo mahse ka sawi tawng khan hi intih hmingchhiat duhna Mizoram hei tikhawp hian a hluar a nia. Entir nana drugs chungchang deuh ruihtheih thil tikhawp hian Zoram buai zawk a, chutiangah te chuan buai zawk tur a ni lo mi? A tha ka ti lo a, fifty Intih fifty hmingchhiat. hianin ka rilru hi an awm ve ve Mizoram lamah a awm a. Inti hmingchhiat duhna an ti a, Mary Dawngi zaithiam ka duh em em te kha Tahan nu Burma nu mai mai tin an lo sawi sel a, sex chungchangah te an lo sawi sel a, khang te kha react zawk la, hemi Mizo tawng pawh hmang lo, eng emaw hmang lo, Kawl ho leh Vai ho mai mai a hetiang a, i rawn react leh chiam i kei a sawi kha Mizo i hmusit a i tia kei pawh mi rawn mi rawn hmusit leh tho a. Burma lamah pawh a awm tho. Chuvang chuanin eng nge nangmah kha i intimualpho mai mai ni a tul lo. Intimualpho turin ka sawi lo, chutiang intimualpho duhin thu ka sawi lo a, ka hriat lo video hi. A thlirtu ten chutianga in lo ngaih vang chauh a ni. Chuan i tuna a rawn Chutiang sawi tur kha pawh chu chuan mi lar leh keimah mita keimah pawhin a ka hmuh dan chuanin Burma Mi lar pawh kan ni lo. miss kha a tling lo a ni. Kha maw ani pawn tlan international rilru puang ka tih chu ani pawhin tan zawk a rawn nei a, hei a rawn react leh a, keini pawn tan kan nei a, kan react a ni mai a, kei chuan tan ka nei tho nain Taiwan nu leh India leh Myanmar nu South Africa khatiang kha ho ai bak a hmeltha tih international kumin elna khan tan hmeltha ka dik takin ka sawi. Nang hei ani pawn tan bik a nei a rawn sawi a, keini pawn tan bik a nia kan sawi a, a chumi mai mai chu lo lak na Khatna ni turin a tling lo hrim hrim. A chhan chu tunah A tling lo hrim hrim a rawn ti. Enge manners te behavior tih vel a polite lo ka ti a keimah ah chuan. Oh shit Mizo ka ni inti viau lo mi Mizo tawngin rawn sawi mai rawh sap tawng hawh kher a ngai lo. Chuan Indian nu kha chu video hrang hrang ka en a, a polite zawk bawk a, manners. Umm video en vang mai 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 lo tan a, keini video kan en vang chauh ni lovin news te alawm thu dik thu dik. te alawm kan en a news kan en vang alawm kan rawn sawi chauh a video en vang ni se a chhiatna lai en en duh ni la a chhiatna lai tam ve tho alawm a thatna lai a tam rualin a chhiatna lai ilo hmuh Hre zawk bawk a chuanin ah eng nge ani pawn a tan a zawk chhe hei a rawn loin sawi a ni tho hmeltha si fe zawk maw oi chuvang chuanin a khatiang hmeltha a fe ilo zawk a rawn ti khi a hmeltha fe zawk a ni chu hmeltha kan tih a a in an vek teng a chin a ang compare tawh ve vak vak kha a ngai lo ih Compare a rawn ti leh tawh kha, a thlirtu a zir tu mai kan compare lo. Liker si mamawh vangin kei. Liker si mamawh vang tih a nih leh tuna i video siam te hi liker nei lo la eng nge entu nei lo la i siam peih dawn em mi? Tuna Mizoram youtuber ka ngaihsan tam tak Rala te Ramboss a te ho chiang ho te hi viewer nei lo in liker te nei lo se video an siam peih ring a mi? Nang ngei pawh nge likers te comments te nei lo la i siam peih dawn bik a mi? Aw awm lo lutuk mai i duh avang lo ti ka duh lohna chhan tur awm a mi? A ringawt a, chutia mi rawn mawhpuh ringawt. Liker leh comments leh viewer duh lo tungin tuna music video siam tak tak tam tak te viewer nei lo sela an siam peih bik i ring a mi. Aw mang lo nang pawhin i duh awm reng se kha tiang a i duh avang a tia keimah chan a rawn rawn sawi ringawt a chu a fuh a va Aw Burma mi tho ka ni a, chuvang chuanin Burma mi Burma mi in Burma mi bawk a Burma nangmah ka ni ṭan chuang lo a sawi che a, chhia. i thudik ṭan kha a ṭha a ni mai. Chuvang Thudik chuanin ṭan. Burma nu ti mai ang, Myanmar nu kha Burma Burma nu maw Myanmar nu Mizo pawh tawng ve lo ang kha ka ti ang kha i lo tan vak kha a tul ka ti chuang lo. Tunah keimah mita ka hmuh dan chuanin Indian nu kha a tling zawk tho tho engti kawng zawng. Kha maw ani pawhin tan bik Mizo tawng pawh hmang lo hmang lo tling zawk anga vai nu a hmang a tling zawk anga ngai tho tho lawm. Tan bik kan nei a Mizo tawng pawh hmang lo kawl nu rawn ti lo in Mizo tawng pawh hmang lo vai nu kha engvang nge lo tan ve ringawt kan ti leh daih te. Engvang nge chu chu kan lo tan bik lo vang. Hemi video khami video kha ka react hma ka siam hma daih tangin kei chu tan tan sa en hmel tha tih sa kha ka lo nei sa tawh tun hnuin ka tan lo tan bik chu tiangin ka nei bawk a hre lo chuan India nu kha a India miss kha kei chu awm ka ti lutuk uinam ni tur khan awm lo kan ti miah lo amaherawh chu thil eng emaw news te kha lo ngaithla ta mul a amaherawh chu Myanmar chungchang kha chuan pakhat na tal engvang nge ni lo tih kha mipui tam tak comment na zawk a ni aw kha kha khami chungchang kha kan rawn sawi fiah lawk. Engti kawng zawng pawhin a chhan chu ah enge a manners kha tha zawk a chuanin umm manners a thusawi te a mizia te khang te khan mipui a hneh tihna a ni mai pakhatna a nih chuanin chuanin enge Burma nu kha Myanmar nu kha chu. Mipui a hneh a rawn tihna khan a nih leh mipui vote chungchang mipui hneh chungchangah tu nge hneh ber kha vote kha lo en ula liker te comments te love te kha engtin nge tu nge hmu tam ber Myanmar nu khan hmu tam ber kha ti zawngah chuanin kha vang kha alawm Thailand mi ngei Thailand rama mipui tam takin engvang nge pakhatna a nih loh engtin an rawn ri a kan rawn sawisel tam mipui vote a hmu tam ber vang alawm chuvang alawm papa an hruaitu pa kha cooking cookie MGI te an sawi chiat chuvang alawm India pawh a chhuah tawh nimin lawkah India pawh a chhuah tawh kha enge khawvel an hre chiang a khami chungchang ah chuan chutiangin ka va tan bur tih lampangah min min chan anga min chan tir tawp a chutiangin ka tan bur lampang a ni lo thil nihna kalphung zawk a ni. Mengrum thei si maw video chi hrang hrangah a chapo hmel thei si a an duh lo tihna a ni mai lo a tling lo tihna a ni mai chuvang chu. Ama men rumna eng emaw na a en fu anih dawn chu tha tak tak Khati anga mi sawimual pho zawnga Pi Nightmare-i thlalak te, a pasal thlalak te, khati anga i i dah khawm kawp chiam kha a tul lo. A tul lo a rawn ti a, enge YouTuber nih te chuan an ni pawhin Pi Nightmare-i pawh kha a video kha lo en la, thlalak tam tak mi thlalak a dah khawm kha. Khati anga international miss thial ram aiawh a kal hian engvangin ar chawngkawm zuar ang tura a rawn chhuah thei. Kha kha mipui tam takin mak an tia chu vang zawk chu alawm kan en kan en mai chauh a nia eng i nangmah in ti hming chhe mai mai khatiang khanin rawn ti tawh suh aw i viewers i mamawh vangin i viewers mamawh vangin rawn ti tawh suh ti hmak mai kha al viewers mamawh lo tu nge youtuber a awm ang youtuber ang zawk tan ka sawi sak viewer nei lo sela youtuber hlawhtling a nih theih dawn ami Viewer an hmu loh tih vang alawm youtuber atanga youtube atanga pawisa an lak loh view an nei loh vang subscriber te an nei loh vang alawm i tan pawh mi zawng zawng tan ka rawn sawi sak lo lo nge keimah chan bik ang a rawn chan bik a chutiangin he video hi a serious lutuk lampang a rawn lak ringawt a serious viau pawn ka hre der si lo neutral takin thu ka sawi a news kan lak nangin kan sawi chhawng leh ni mai a an ni news te kha lo ngaithla chiang zawk ula a chutiang zawnga mizo in mizo bawk a sawi chhia tiang he nang pawh mizo in mizo bawk i sawi chhia a Burma mi in Burma mi bik i sawi chhia nih hi. A mak kan ti. Pinaki thu rawn sawi kha kan rilru a khawih lutuk a, chuvang alawm. Khang khatianga video a rawn chhuah ve ringawt. Chutiang rilru kan pu hleinem. A thlirtute zir a nih kha, a thlirtute in lo lak kawi vang a nih kha. 50 50 in ka rilruah enge keima ngaihdanah chuan Mizoram lamah pawh 50 a awm a, chuanin Burma lamah pawh 50 awm ka tih tawh kha. A chhan chu helamah kan Mizoram lamah kan sei lian a, Burma ah kan piang a ni mai. Kum kua ka niin. Umm kha ngei kha ni. Kan pian leh murna hi min hmuh sit sak tu an tam lutuk alawm. Tunah hianin Tahan an thlen Tahan an ranga chhuk thla tam tak hi a tul vang lo se Mizoram an kal ka ring miah lo. A chhan chu Burma ho mai mai tihna ramah hianin an awm vin ring em. Mizoram kan ram a ni kan te kan lo chen chakna ram em em hi a chenga te hi kan mizia hi in enfiah ngai a. Burma ho mai mai kan ti kan hmu sit a, Burma thil bawk kan ei a, Burma tang bungrua rawn lut lo se kan buai a, Burma atang Burma beer in nuam kan ti a rih dil kan kal a, e chutiang zawngah te chuan chutiang chu ania nausen kan ni atangin kan pian leh murna hi kan thlang thei hlei ni. Pathianin min pian tirna kan piang a, chu chu kan pianna ramah chu min hmuhsit sak a. Duhthu ni lo vangin ram a buai a, chutiang zawng vang chuan loh theih loin kan kan an rawn pan a, kan pan a. Chute chu new nuclear bomb anga min lo hman sak a, Burma Burma hmuhsit Burma ho mai mai te in lo hmuhsit ten. A tam tak a thu in Mizoram hruaitute hi ka hmai zah zawk. Mizoram hruaitute Burma raldan chung an that zia hi kan hmu kan hmu kan hmu hmaih mauh lo a. Amaherawhchu chu a cheng a mipuite hian Burma ho mai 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 tiin Intian sawi hiat a nih le, hetianga tawngkam heng hetiang mai hetiang hetianga sawi mai mai hi na in tih te chuanin Burma ho mai mai Burma ho ral tlan mai mai in tih ho hi harsatna avanga rawn tlan an ni an duh vanga rawn tlan an ni lo a, Burma ho mai mai ral tlan mai mai tih in sawi tawngka kha an rilru engti khawp in nge na an ti ang. Nangni ram nuam ah in awm a, ram harsat avanga rawn tlan te rilru tur hi in dawn thiam ve ula, hetiang thil serious lo mai mai in lo lak nat leh viau theih chu chuan chutiang tal te chu kawl tawng dan leh ku chin sa ve te chu mahni chan in chan ula. Mizoram lamah ka awm tawh. Chuvang chuanin tha ka ti lo, khatiang zawnga i rawn ti kha maw? I Indian nu kha engti kawng zawng pawhin pakhatna nih kha a phu ngawih ngawih tih kha i lo hre hrim hrim dawn nia. Kha ni pawn tan bik a nei a. Chuan rawn ti tawh suh maw? Wow, ka nu in thu mi rawn pe hmat nia ka insum tawh dawn nia, amaherawh chu Burma hmuh sitin Burma mi mai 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 Zohnahthlak unau khat kan ni na nana a, mai mai tih tawngkam raltlan ho mai mai Burma mi mai mai tihin hmusit ngawt tawh lo ang u tih kha Khawngaih khawihna nga dil duh. Mizoram hruaitute tikhawp hian an tha a, a cheng mipui thenkhat a te hi maw tikhawp hianin ah thenkhat an lo awm hi a pawimawh. Si hei Mizoram ah Burma bungrua kal lo se kan buai a, Burma thil dang dang hei drugs chungchang te zu chungchang te hi buaipui tham zawk a ni. Mizoram ah a lal lal Burma atanga hausa deuh deuh an rawn lal a rawn ral a, drugs an tawlh a chungte chu buaipui an tham zawk, chungte chuan chungte chu a lawm react zawk tur. Keini a ri theih theih engmah pawh ni lo, chutiang mai mai an rawn buai a, kan than kan phak tawk a video kan siam kan phak tawk a thu news kan rawn puang a ni mai a chu chu lo eng emaw min lo do ve vang kan pawi lo Burma ho hi Burma mai mai ral tlan mai mai in khawngaihin a then a zar kha chuan min lo lo ti ti tawh lo teng u a tha lo a nia kan pian leh murna hi Pathian min pekna ram a ni min pekna hmunah kan piang a kan nu chhung atanga kan pian tur hianin India ramah ka piang duh US ramah kan piang duh kan ti thei ngawt lei ni. Khatiang te kha nia, harsatna avanga rawn ka rawn pan hram hram te hi unau kan ni tiin tha deuhin mai mai tih tawngkam leh Burma hmuhsit hmuhsit in lo hmuhsit tawh lo ang u. Kha kha chu mahni chanah lo inchen lai, Mizoram buai lai te chutiang te chu lo keini thangthar ten kan tawng fuh lo a, tunah thangthar ten Burma mi Burma rama awm u zo hnahthlak te tam tak hian an tawng fuh a, Mizorama zo Mizorama thangthar tam tak hianin Mizoram buai lai intawng fuh hlei nen, khati khawp harsa leh hnam dangte hmuhsitna kar kha intawng phak intawng phak lo va chuvang anih chu hetiang khawpa in lo in rawn tawng theih ni. Burma ho mai mai tiin lo hmuhsit tawh chu a fuh lo ania. Burma thalai tunah Mizo hnahthlak Burma cheng tam tak hianin a takin an tawng a ral an do ania. An an anni rilru tur nangni rilru tur kha lo complain chu chu hetiang mai mi a lo complain te chu a youtuber pakhat in chutiang chu a rawn sawi lo in engtin nge ka eng thil dang nge kan sawi vak ang viewer nga mizo tawng te pi dik rawh ziak dik rawh tawng dik rawh tiang vel mai mai mizoram hnam khat kan ni kan tia kan mizoram ah kan pan a mizoram in mizoram mi nihna mizo min ni tura min lo pawm loh na nana engvangin nge mizo tawng zir duhna an nei anga Maw unau khat in ti bawk si, Burma hmuh si ta Burma hmuh a hmu leh bawk si, kan chhuahna ram, kan chhuahna khawchhak atanga kan chhuh thlakna ram te hi ngaihtuah chian a tun zawk a, khawi atang nge Mizoram hi a lo pian, kan pianna ram, kan pianna ka lo chhuahna ram te hi ngaihtuah a pawimawh zawk a. Chuvang chuan lehkha ziah dik leh dik loh, tawng hmang dik leh dik loh te kha a pawimawh lutuk, kan inzir chho mek a nia, kan inzir laia chutianga kan tawng hmang dik lo leh kan ziah dik loh te min lo hrilh zel kha kan lawm a, amaherawhchu a tam zawkah hi chuanin hmuhsit in min hmuhsit avangin. Mizo tawng zir zir duh tak a mi tam tak hian an neih bik hi ring suh u maw in lo mikhual that a hi a lawmawm lutuk a chutiang zawl chuangin a thenkhat te tawngkamna tak tak Burma mi tih vanga a tawng avanga lo hmuhsit nghal ringawt e Mizo Mizoram a Mizo tawng chauhin thiam a English nen thiam anga vai nen e Burma cheng te hian Burma tawng Burma unau Halkha Falam Tedim Mekawl Mizo Tawng tam tak an thiam vek a sin, nangnin engin thiam a? Kha tih zawngah te chuan mi kan tawng a hausak la lai a, hmuhsit a lo hmuhsit ve ringawt a fuh kan ti lo a, khatiang te kha a lo hriat u la. Khatiang ringawt in Mizoram hi ka chenna tur ka ram a nia, Mizoram chutiangin ka sawi ka sawisel phal lam lam lo, ka sawisel duh lo bawk. A thlirtu ten in rawn compare a, in rawn sawi vang mai mai nia ka ngai. Engah pawh chu se aaa video te in lo lawm a, in lo hlut tih a chiang a, a lawm awm e. A lehpek a rawn awm leh tur a ngai ila, rilru zau deuh puiin hemi chungchang mai mai hi chuan international elna a nia. He video ka siam hma pawhin ka sawi tawh, Taiwan, Myanmar, India leh South Africa ai bak a hmeltha tih ka nei lo ka ti tawh kha. Khatiang thil te a nih avangin he thil avang mai mai hetiang chutiang chutiang tia a ram leh eng emaw buaina chung zawnga mi rawn hnuh lut phek kha a tum tawh lo ula, mi rawn hnuh lut phek a tum in tum a nih leh Burma chho ila, Burma kan awm chuan duh duhin kan rak kan rak kan la rak nge rak lo maw khawngaih takin he unau nupa hi min lo hriat sak langin tunah hian Burma kan pahin chho dun ang, Burma kan han awm chiang a tuna kan tawng ang hian kan tawng ngam angem i tawng ngam angem kan en ang. Mizoram-ah engmah silai ri engmah ram buai pawh awm lohna ramah hianin Burma lampang buaina hriatpui loh tuna thangthar ten ral an do a an beih laiin nangni thangthar ten Mizorama sei lian te nina ral pawh do loina ram buaina pawh tem pha loina in duh duhin rawn sawi ringawt anmahni Burma harsatna leh enge Thinlung taka an an englohna avanga tu leh pawimawh avanga loh theih loh avanga rawn tlan an nih kha Burmani mi nih vanga lo hmusit ve ringawt ziah te chu a a chi teh a chi teh luna a lehlam pangah unau kan ni in ti leh bawk sia keinin unau unau kan ni kan tih hre chiang ber tu kan ni zawk a kan rawn pan zawk chiu a a chenga ten Burma mi mai mai raltlan mi mai mai Eng emaw zawng taka ruihtheih thil rawn keng te kha ruihtheih thil mi hausa tak tak an tam khang te kha an lalna ram a ni kha Mizoram khang te kha lo complete zawk ula a re thei thei leh bul tan duh duh bul tan tum tum te te sumdawng na kawngah pawh se sawi tur ka nga kan sawi lo anga sumdawng tan tur te te an lo man a e a lian pui pui an kal tlang tir a ka hre teuh a nia rih dilin rawn kal hunah kan khawi rawn pal dawn a mi rawn kal mi rawn kal mi rawn Ber rawh u khawngaih takin kei chuan a ka lawm lutuk a hei unau nu pawh i rawn kal hunah hei ram boss te nen ka inhnaih a maw mi rawn phone ula mi rawn contact ula rih dil in kal duh anih chuanin free in a bike in ka kalpui ang chu engmah chutiangin tumah engmah ka nei lo amaherawhchu heng video te chu youtuber kan nia hetianga news kan lak hrang hrang te hetianga mi ngaihnawm hmi hmuh ti tura siam chauh kan nia. Khang te kha min lo hriat sak ula, tute theuh pawh kei chu neutral takin ka hmangaih vek cheu a. Khang te kha kan sawi lawk dawn ni chu, engpawh ni se la, a lehpekah ka inhmu leh ang a, a tha awm e, ka lawm e.